Thir tute an zavain che bei leh vek kul e hei tunah hian vaivakawn zo hnuaiah kan awm a helai vel bawr hi an vil ngawrh hle mai mi hrang hrang hianin an kan rilru luah hlawm a nia nge. Hei hi government primary school a ni a hei R K road he lem R K road peng thla kha a ni ta a ni tikhan hei hi mizatiu road kan tih kha a ni ta hei tiang kan lo thlir liam ve mai mai thin a kawngpui te pawh khu en lo la pawn. Chung lam atang chuan a hriat tak tak lo va helai hi kan ziah dawn a ni. Kan lo la hmuh loh kha a lo lian hle mai a kan zuk en chhin dawn a ni. Tunah hian Insachu road ah khan kan awm mek a helai vel hi chu kan rawn ti zing tawh a kan hre vek tawh ang a helai lei tla kawr dek duk ah hei tiang lo en chiang ta ula kan ang lo hi hei helai hi lei chung lang ah khi eh kawngpui chungah khi khi trek trawk mai hei hetiang a el a ni. Kan hmu thiam ang chu maw ni hetiang khi lai khi alkatra incharna chin zel a khi khi tikhian a in elh chho ta a hei hi kawngpui ah hian helai school leh kawngpui inkar hi ti hian a hniam thla ngai miah lo hei hi hniam thla bui tawh bawk a. Chuanin kan lo la hmuh hmaih kan lo la en ngai miah lo chu helai hi a ni kan luh chilh dawn a ni zan lamah a thim lutuk a kan la thei lova helai kawngpui hnuai khi ih kawngpui hnuai khi lo kawr rawng vek mai a aw kan hmu thei ang em aw khi kawngpui hnuai khi. Zau deuh mai lo kawr rawng hung mai a ni light kan on lawk ang khi tikhian kan hmu ang a kawngpui hnuai khi lo kaw lo kaw kur mai a ni khi kan hmu chiang thei maw khi tilai khian zau deuh mai in kawngpui hnuai khi kawngpui hnuai khi khi lo kaw kur e kan han zoom chhin a hei bak hian lak chian theih loh light. Kan lo keng si lo va saw saw ti sawn kan hmu thei ang khi ti khian kawngpui hnuai hi lo puk kawngpui hnuai hi lei alo tla khuar thla vek tawh a ni hi helai hi khi kan hmu thiam ang chu maw heti hian hei hi kan han cover chiang leh deuh anga tikhian hei tuna kan awmna lai hi primary school Vaivakawn Zohnuai primary school bul hei helai chhak lamah khi Luangmual road a inchhung leh kawngpui che nasa deuh mai kan hmuh kha mithlang kha a ni ta hei helai hi tui luan kawr rawn chhuak thla khi tah khian saw lai chu saw tui luan kawr rawn chhuah thlak na kha a ni ta helai hian tui chhe luan na khami zawm thla kha kawng tui helai thla kha tui hawk luan na mumal a awm lo a kawngpui hnuaiah hian a inhreuh ni awm tak a ni hei ti hian kawngpui hnuai kha kan han luh khung ta hemi hemi kawng chhuat vel bawr ah hi a tla phei vek tawh tihna ang chu hemi kawngpui chhuat hnuai ah hi hei ti hian kan hmu thei ang chu maw hei hi M_Z_U road kawngpui thla R_K road peng thlang chiah school zawn aw school tawp lam zawn thla vel kha a ni ta hei kan hmu angin kawngpui zawn ah hi lo. A zau nia hei kan hmu chiang thei lo mai thei a tikhian kan hmanraw nei ang tawk ten an la kual chho khi kawngpui khi tikhian kawngpui hnuaiah khi khi heti hian kawngpui hnuaiah khi lo kaw rawng vek tawh khi lo ni a kan lo hmu ngai miah lo hei heng lai te hi mi hrang hrang in cover nasa tawh viau a kan bel chiang viau maw kan tih khanin a lo la. Kan lo la hmu lo lian khawp mai a hei hi kawngpui hi a pawimawh si a hei engtia tih chi nge ni dawn ni hei kawngpui hnuai kha lo kaw rawng huau mai si a. Kawngpui hnuai rawng hung mai a ni. Umm kan in chhuak chho vang a khan kan hre thei ang chu maw tuna kan han luhna lai kha hei helai hi hei hi. Hi lam khi chhangur kawn kha a ni ta a ni chhangur kawn zawn thlen thlak hma hei helai footpath footpath hi chu kan la cheng tawh footpath pawh hi hei mahni a kan lak ai khan alo derthawng leh ta khawp mai a heng lai lei che kan hmuh hi tlem tlem chuan a che chhunzawm zel a ni tih kha hriat ve khu ti nasa mai a helai taka hi. Kan zu luh thlakna kha an ta a ni helai tlai hi khuar kek kuk mai a kan tia kan kal kan kal a mahse lei hnuai kawngpui hnuaiah hi kan lo en ngai miah lo a hei hi motor lian te chuan han zawh sela helai kawngpui rei daih dawn lo khi a khi a khi kul pup tawh a helai te hi. Kan kawngpui tha kan kawngpui pawimawh tak mai tan thei kan ni reng a ni. He chhan ni ber awm a lang chu hei helai hi kan tuichhe paihna bawk a hi a ni hei hi tihawk in luan ngaihna an hre lo va helai hianin an cham bang khawp mai a hei hi pui dawn ta a ni. Ni helai hian tuihawk hi luan thlak ngaihna a awm lo reng reng a ni khu lama khu thlang lama khu tuihawk luan kawr pangai khu lei min in a hnawh vek bawk se khung khu khung te pawh khu then a la awm lo hrim hrim mai a chutiang a nih chuanin heng lai hian tuihawk hi khawiah ber nge luan dawn. Helai kawngpui hnuaiah hian a relh ru tih kha hriat ta nen a helai kawngpui kau tuar mai kha a hnuaiah khan tui hawk kha a kal reng dawn tihna a ni ta a ni hei kan hmuh ang khan hei helai hi hi mi luangmual road kal vat chhunga kan zu luhkhungna vel tui rawn luan thlakna tur kha a ni khing lai te khi khi. Min heng hung mai si a tui hawk hian a hreuh char char dawn a tiang chuanin tlo ngaihna a awm lo hei heng lai te pawh tui hawk khuti khuan a tling tling khawm vel mai mai lai a ni zawi zawiin heng lai hian a put ral dawn a ni thlang lampang tan primary school leh thlang lama awm te tan khuanin. A pawi thei dawn a ni. Umm tikhanin nichina kan rawn cover tak pakhat chu hei helai hi hemi hnuai zawhna hi. Helai lei elh khu kan hmu theng chu maw kawngpui khi thuak mai kawngpui elh a hma an lo char tawn a hei hi helai zawn ah hi heti hian khu ti lai peng atang khuan khu mi footpath sir atang khuan heti hian kawngpui hi tin a khi a hnuai lam kha a tla kual vek tawh a ni. Kha kha kan lo la hmuh ngai reng reng lo a ni helai kan vir ngun leh kan cover ngun ngaihtuah in kan eng hriat loh hi lo la awm nual mai helai zawng hnuai lei tla hi lo turu khawp mai a lo ni a kha kha kan hriat. Tlanna chho awm e helai kawng a kal te tan pawh fimkhur a ngai a tin helai. Zohnuai road ah hi motor lian in zawh phal loh tih kha a ni thin a kan leilung hi a that tawk loh vangin sawmi rawhpaia bawk leh khimi Zohnuai chhuah chhohna Luangmawl road peng tirah khianin motor kal phal loh kha an ti thin a truck lian pui pui an rawn tlan lui thin a a then te phei chu thil awmzia an han hrilh a rawn kal tawh lo tur ten an han ngen thin a amaherawhchu sawt maw em em mai Mizo te hi. Mak khawp mai thil phal loh hi tih lui tal in kan chak ta thin a khi kawngpui te pawh khi a hniam bui tawh khi khing lai te khi mahni lawka P W D in an char kha a ni a tichung khian khi an charna zawng zawng kha ahh lo tla hniam leh kuk tawh a. Sang vawh tawh mai a ni chhak lampang khi chu. Tiang te kha a ni a an la chiang lo lo ang a rah khat atanga an sawi ngawt ai chuan thil ti khian kan hmu thiam awm e umm tikhian. Kawngpui chhuat atangin a sang fawh tawh mai a ni lai hi. Khi mahnia P W D hnatlang lai kan rawn tih lanna heti an charkawl kha a ni khing lai te pawh a lo khi leh tawh a khi two wheeler an han tlan pawh khian an sawt chho auh zel tawh mai a ni. Fimkhur a ngai heng lai hi kawngpui chhuat hi lai hi heng lai kawngpui chhuat hi phai ruam duk tawh a. Helai hi hmanzana kan chhinchhiahna a ni a helai fei inkawk a hi helai building hi chet belh em tih vel kha kan han zir chiang deuh a hmanzana helai building var lian pui mai thlang lam atanga kan rawn tih lan a kha he building hi lian si a chet belh em. Khami kan chhinchhiah tak kha chu level light in kan la a chhak lam atang khian a chet lohna lai atang khianin ehh khawl changkang deuh mai in kan han teh a a hnu leh ah nakinah kan en leng a report kan la rawn siam dawn a ni hei heng lai te pawh hi lo tlai maw a che a awm ve a mi lai building ah te hian tih te kha kan han chhinchhiah a hei helai marker a kan tik kauh kauh na hi. He lamah te hian ten kan chhinchhiah a he building te hi a lo che ve em a building hi khawi zawngin nge lo che ta se chet tih te kha tian level kan la vek a ni khi mi kawng chhak lam atang khian kinah report kan la rawn pe chiang turah ngai ila kan heng lai kawng bul vel leh building vel te hi chet a awm zel em engtin nge khawi lamah nge tih te kha a rawn ti chiang zel tur a ngai ila a tha awm e helai kawng vel bawr a kha report kan rawn pe nual tawh amaherawh chu vawinia kan hriat loh leh kan hmuh loh lamah thil lo awm duai mai a kha kha khan a report leh zuai zuai a ni report thar a awm chuan kan rawn ti vat zel tur a ngai ila a tha awm e.